Mars ni som pali sang ni le som ni pani Mizo Christian Youth Fellowship Malaysia hruai tu ten retreat na ni ta na an lo rel chu atakin kan lo thleng ta a min hruai tu le min veng tu chu lalpa ani a tu lai hian ru asur tu em maya chu ti lai kara chon hei bo ruak thatak mai kan han tonga ti chuan tu na hian retreat turin kan retreat na mun tur panin kan chuak me kania kan chen na Bukit Bintang Kuala Lumpur atangin jing daria ta kan chuaka tuni daria le mini som panga velani a mini som panga kan tlan to ti na ni chu ti chuan voini a hian hei hruai tu te kal lo tu ma kan om lova executive committee member zong zong kan kal kim veka hei hi thil chin chiat lak takani tiang chuan hruai tu te kan in pek na aro puya alo mum tak zetani kan thleng ta avan lo mom ve o kalkonga engma harsan na omlovin lalpan min hruaya dakar khatra kan tlana ti chuan he kan tumram chu kan han thleng ta ani a tuna kan kalna mun hi tu ma kal kan lo om lova ti chuan thala ka mi ang te ni em tun laya resort tam takhi thala ka moi takin an han da amai ro chom hun kan thlenga lo nuam le em thin lo laya hi a boi thak ve lai chu ni thina ti chuan a hmun ram hi chu anuam khop maya hei tlang rama omama tlang rama omania ti chuan a in te po open air ania abula swimming pool nuam taka oma hei chu thala ka mi ang sai mai ani adi khlap mai tuite po film thle ani ti chuan a hmun hi a re tha tu ma min ti boi tu tur an om lo ani hei hi kan du chan takani a chan chu retreat kan ni angin tharau lama in tuai thar kan duwa ti salama in tuai thar kan du boka kan nun hi englai po siam thar ngai ani awangin kan tharau lam nun te po hi alo mu hil ve thina alo chaklo ve thina alo ongrop ve thina chumi awang chuan kai har kan nga ya midang te hruai tu tur kan ni awangin midang te kan hruai theina turin keima ani hi kan har masak angai thin ani chumi awang chuan he retreat turin hruai tu ten ro an rela chuan ro rel chu lalpan min ti lo tin saka voinia lalpa ming chu fakin om sela ti chuan kan program tur zong te po hi ama choi moina ama lalna program lo ni in chu program a chuan ke ni hi kan tel ve zo gani kan be se ang mun nuam le mun theng thonuam tak mai ania du to ka han aw po in tharun om ho lo na mun ani boruak a tha khi a tho heu poka du thu sam ani tin tuite a film tha in bol na tur te po tin a thuk ve thokhata tin hei toilet te po a thakop maya alomom le ani tuna hian cho kan eme kani chopmu program kan mang zo ta worship na te tongtrai na te khatiang program zong kha kan mang zo ta te chuan kan ril te tram chuang lo na ma ro chu chu hi lo nuam per tho ni ange zinga thingpui le changte kan eya chuti chung chuan in he kan teu thei tho ani tin asiam tu te hi an siam thiama pubiaka ania pulal biak tuang ate no pa in hei tui takin tin boin boy nen an pathumin tui takin min siam saka an chunga kan lom khop mai kan tui lo an hlau em maya chef ti taka an mat sai mai ne an chu me siam te po he adik vel vek mai ani chuan a tui khop mai he purin dam puya po rin ai na thei khop mai alo momani ani hilo tun sela lo thau thur se ti kan du sak em pokani kan program tuang takin chok malam kan manga hemizo hian pathian thu kan zir ho le don ani Christian Cholaite Lal Patan Solavin Kan Thok Seldon Christale
Christian